Vawiin September ni 30 sang 24 chibai leh vek ule. Tunah chuanin nimin lama ka ka article ziah kha ka rawn sawi zung zung anga comment ka rawn sawi dawn a ni. Article te ka rawn ziak tho thin a, a chhan chu chanchinbu lam ten an lo duh ve thin bawk si vang khanin ka ziak tho va, he lamah thu dang deuh ka rawn sawi thin bawk a. Tun tum chu ka article kha miten min lo hlut sakin comment te a tam em em a, khangah khanin ih group hrang hrang a mite kha min rawn pe khawm thin a, min rawn forward thin a, khang te kha ka rawn chhiar bawk dawn a ni maw? Tichuan uluk takin kan lo ngaithla ang a, comment ah khanin aw beng ti var tak tak te ngaihtuahna ti thui tak tak thil te kha a awm thluah mai a, khang kha uluk takin kan lo ngaithla dawn nia aw. Hei a hmasa ber atan kan chhiar ang e aw. A tha kher mai. Ni e, sawrkhar hi kan bengvar ve fo hi mipui lam hian a tul thin a ni. Hospital hrim hrim Mizoram mi pawh hi a thawktute an chaw an chaw chungchang te, a building leh a hmun vel pawh hi enfiah fo a tul ang. Kawng tha a pawimawh ang chiahin hospital pawh hi a pawimawh hle a ni. District tina hospital hi enkawl uluk a pawimawh zual hle a ni a rawn ti a ni. Tichuan a next kan chhiar leh ang e. A dik khawp mai, PC sawrkhar hma kha chuan kar khatah artui hi vawi khat an dawng a, a sa hi chawlh chawlhni zingah PC sawrkhar khan sa leh artui hi inkar thlakin sem turin an siam a, ei in kha a kal chho va, chaw pawh buhfai tha deuh hi chu damlo te tan han ruahman ni se chu ei in tha dang nen hi chuan a duhawm ngawt mai a rawn ti a, aw tlemin an thuziak hi ka chhiar bahlah deuh a. Ih aw an rawn comment na a type pawp pawp te a lo ni a, ah a inzawm a inzawm dan kha ah ka rawn chhiar fuh chiah lo deuh thin a, min lo hrethiam dawn nia aw. Tichuan kan chhiar zawm zel anga ni e, ah comment pawimawh tak tak a ni a, khang kha kan lo hriat tlan a pawimawh a, ih ka rawn chhiar zawm zel. Tichuan ka rawn chhiar zawm zel dawn a ni. Ah. Kan kan comment te kha a hlu ka ti a, a tha ka ti hlawm em em a, ah ka chhiar chak tlat a, ah a chhiarna hun kha ah ka rawn nei hran pa leh a nih hi. Ka hriatthiam dan chuan dailuah hian alu, iskut leh a dang te chu an thlak nghal ang a, chuan an la chhuak leh ang a, chu chu item pahnih angin an chhuah a nih hmel. A hran pain an kang an siam thin a ang lo khawp mai shortcut a rawn ti a, aw hei pawh hi ah hei hi chu a light lampang deuh a comment a ni a, ah ni e ah iskut alu leh ah mai leh dal kan tih ang chi te pawh kha ah chaw te nen te pawh an lo chhum pawlh duah te pawh a ni maithei a ah hna hnih ah hna hnih hna thum tur kha hna khat an lo siam te pawh kha a ni mahna kha ti em em a, a dal mai chu mai dal lep luap te pawh kha a tel thin a ni maw? Ih khang kha a light lama rawn comment che pawh kha a lawmawm ka ti em em a ni. A chaw chhumtu lam dem ai chuan a sum lam enkawltu, finance lam enkawltu kha a mawhphurtu a ni thei mai ang em? Nge cook hian an chawhmeh lei hi a lo kidnap ve thin zawk? A enga pawh chu lo ni se, sawrkhar thuneitute lamin an enfiah vat a ngai a nih hi. Corruption lian tak te hi a lo inphum ru reng ang e, a rawn ti a ni. Ni e, hengah hian rinawm tawk lo thil te thamah pawh a lo ei ru duh te, lo dah tha ru then duh te, khatiang kha an tam a ni. Bawnghnute semah pawh sem daih lo an hlauh chuan tui an pawlh tam deuh mai a, tiang te pawh khanin ah thenkhat te chuanin ah mahni bawng hnute te pawh ah lo in ru then a tui lo pawlh ta vak mai ah khatiang ang chi te pawh kha a awm ve thei a ni maw naupang ah ah te pawh khanin ah chuvang chuanin hengah te pawh hianin. A rawn sawi ang deuh hian a cook te pawh khanin anmahni ta tur lo hlep duh luat avang khanin damlo te ei tur kha dal tak tak tui fim rel rul te khan an rawn siam ta mai em ni ang tih te pawh kha a nuihzat thlak rual lampang rual khan thil awm thei a nih ve tlat avang khanin kan hotute pawhin kha lampang kha kan check ngun a kan bengvar ngun kha a va pawimawh dawn tak em? Comment dangah hianin a rawn lang zel dawn e, uluk takin lo ngaithla rawh u aw. Hetiang a nih chuan sawrkhar lam hian enpui vat chi a nih chu dam tha sa tan pawh a cher haw theihna chu a rawn tia. Aw hei hi ka thuziak a rawn chhanna a ni a, ni e damlo thingtlang a mi hla tak tak a mite kha eng nge chhungte belh tur pawh nei lovin damdawi in an rawn bel a, damna an rawn bel a, damdawi inah damdawi chak tak tak te enkawl an lo ni a, a awmpuitu te an lo awm a, a awmpuitu te kha chu dam tha in an lut a, khatiang khan a dam lo in chaw ei that theih loh pawn a awm ang ang lo in ei tawm bawrh bawrh te khatiang te kha a lo ni a, an cher haw dawk thei tak tak aw kha kha chu thil awm thei a ni ve tlat a ni maw? Chuvang chuanin ei leh in tha kha kan mi harsa zawk te tana kan rawn au chhuahna hi hotute beng thleng ngei se, kan hotute tan la mek te, kan hotu thar te tan la mek te khanin hma kan sawn theihna turin eng emaw ti tal a hmain rawn lak kha kan beisei e kan ti ange aw. A dikin a va tha em, an ei ru hnem ang chu aw. Damlote tan chuan tui hnai taka an ei theih nan sawrkhar chuan ruahmanna a siamin budget ah pawh a telh ngei awm si a, mahse maw mi retheite chan ai ei a rawktu chu rawktu chu maw Pathianin a let thumin a thungrul ang a rawn ti ve thung a ni. Ni e, eiruk te pawh kha a te tak te eiruk leh tam tak eiruk kha a sual dan kha a thuhmun reng a ni. Ih chuvang chuanin khatiang damlo te chan ai pawh lo eiru duhtu kha chuan ah eng ang pawn inkhawm tluk tlukin lam tluk tluk mahse Pathian thu sawi tluk tluk mahse Pathian ngaihdamna kha a chang dawn lova a kawr chauh a ni dawn a ni maw a Pathian rin ve dan chu a lem aw milem chu kan hria ang a ah milem chu Aw, eng nge mi tak anga en thei an ni tawh lo. Chutiang chiah chuan Pathian khan ih eiru chunga inkhawm te, eiru reng chunga ngampa taka Pathian thusawi piap piap mai te kha eng atan mah Pathian tan a ni lo. Bengchheng thlawn mai a ni maw, dar ben thek ri mai. Chu chu kan hriat a pawimawh a, kan lo eiru a nih chuan damlo te ei ai kan lo eiru a nih chuan i sim ang u tih kha kan tui hnih ve ange aw. Tichuan kan chhiar leh ang e. Kei damdawi in ka awmin an ei tur sem alu leh dal te kha tui kan ti thei khawp mai a, dal pawh a dal chhe lo. Zing thingpui bakah chhunah thingpui leh a hmeh artui balhla emaw chhang kan la dawng ziah leh nghal. Sa te pawh kan dawng a, a tui lohna ka hre tlat lo. A thlawn vekin kan dawng zui a nia. Civil Hospital a kan ei tur dawn kha ka sawisel lem lo. Chaw erawh a tui lem lo. A puar ve theih tih a ni e. Ka fak bik lo. An ei siamna hmun te khi a thianghlim khawp mai. Sawrkhar a nih avanga sawisel tur zawng chi hi chu an awm ve hrim hrim. Post siamtu hi i ni ka tihna a ni lo a nia. Doctor leh nurse te pawh an fel ka ti khawp mai a rawn ti a. Hei hi chuan comment tam tak ngaihdan lo zawng khan a rawn ti ve thung a ni. Hei hi chu a awm tho va, kan chhungte pawh an lo tel thei a, amaherawh chu kan tui hnih ve na atan chuanin ih hemi kawngah hi chuanin ih thu ka ziah dawn reng rengin article ka ziah dawn reng rengin heng ah public ina kan ngaih pawimawh theih ang chi public voice kan tih maw mipui aw ang chi ih Zul zuia ka rawn ziah chi reng reng ho ang tuna hospital thil te pawh mipui tam tak ngaihdan a lo ni ta a, ih khatiang ka ziah dawn reng rengin ah mi tam tak ngaihdan rin tlak leh damdawiin a awm mek te a chhuak mek te ah keimah ngeiin a ka mit ngeia ka hmuh atang tein ah khatiang ka tawn atang te khan article hi ka ziak thin a ni. Ka awm hlei thai ve mai mai ngai lo va, ah chuvangin ka thu ziakah khan ka confi a, thu dik ka ziak a ni tih kha ih. Kei chuan ih hemi comment ka chhan nan hian kan sawi ang e aw ka thuziak kha a dik a ka confi hle a ni tih kha kan sawi ang e aw. Post tha tak a nih leh nih loh ka la hrethiam lo. Nitin zing leh tlaiah mi za chuang tan a free a sem chu a hau tak mai thei a ni. RTI in thla khatah cheng engzah nge sen a nih tih zawt se, chuta tang chuan ngaihdan a siam thei ang. Politics ang zawnga lak chi pawh a ni lo. Hman atanga intan tawh a ni tih tiin ka hria, niin ka hria a rawn ti a. Aw hei hian aw politics ang zawnga sawi ka ni lo tih kha min lo hriat sak ang a. A party ang zawng phei chuan tu party mah kha ka fak bik lo va, ah eng nge ih tuna mite pawh an chhia, a hma mite pawh an chhia pawh ka ti chuang lo. Amah erawh chu kan hospital chawdawn chungchangah erawh hman atangin a inthlah dah tawh a ni. Chu chu tuman kan hai lo maw? Ah kan han sawi ri leh zauh kha tawk thin a, chu chu kan la hre theuh pawhin ka ring a, ah chuvang chuanin tunah hian tu party tan emaw a tawng ka ni lo va, ah ka thahnem ngaihna ah thingtlang lam atanga mi harsa tak tak chanhai tak tak ten kan khawpui an rawn bel ve a, damdawi in lian an rawn bel a, doctor te chu an tha ngei mai maw nurse te pawh an tha lutuk, amah erawh chu ah an ei in an cham chhunga an ei in zawk a kha ah ka vei em em mai a, ei tur tha te i lo chhawp ila ah belh man a awm leh a va awm leh zual dawn em tih kha Ka ngaihtuahna ah a lo awm a ni. Mi tam tak ka biak rawnna te, min hrilhna atang tein khang thu kha ka rawn ziak chhuak a ni tih kha kan rawn tui hnih ang e aw. Ngaihtuah a va ti thui ve. Hei hi thu dik a nih leh nih loh finfiah vat chi. Thu dik a nih chuan siam that thuai a tul. A bul A bul thum chu hnaite Minister a ngai lo, Medical Superintendent in enfiah se, Contractor in a intiamna ang ngeiin hna thawk se, Cook pawh mawh phurh a ngai lo, aw mawh puh a ngai lo a tihna aniang chu maw? Supply a that chuan an siam tui mai dawn a ni a ti ni. A dik a ni, mahni ina kan duh zawng kan ei ang em em chu ni thei lo mahse, tlem a tui hnai ve deuh te hi chu a inpek ve a hun tawh a ni, a ti a. A next ah hian finfiah duh chuan tlai lam an chawsem hunah va kal mai tur. Civil Hospital chaw supply hi Supply hi chu hman atangin heti reng hi a ni a rawn ti. Hei pawh hi a confi hmel khawp mai a, a lo hmu tam tawh viau te pawh a ni ang e. Chawsemtu in chawhmeh chi hrang hrang sa leh thil dang hmarcha rawt thlengin a la zuar zui. A hlawk ngawt ang, han han ngaihtuah zui ve teh u a rawn ti a, he comment tak mai hi ka ngaihtuahna a ti thuiin mak ka ti a ni. Kan damlo tena chawhmeh dal tak tak mai a hang nge a al nge aw kan nge bai nge pawh hriat hran loh an dawng thin hi heng vang te hi em ni ang an lo hralh ru thin reng em ni an hralh ru a khami cover nan khan ah tui an leih ta nghek nghek mai em mi tel te ah khang ih a bawl hlo ang chi a chawhmeh kan item chi supply hrim hrim kha an lo hralh then a khatiang khan duham tak takin tuiin an hnawh khat ta mai em ni tih kha ka rilru ah a awm a, kan hotute pawhin heng ang chi hi a rang lama incheck a in enfiah a, hetiang te an lo awm a nih ngat phei chuanin ban nghal nal nal a mi rinawm mi dik leh eh tin chaw te pawh buhfai a chhia maw tha maw dek chi ah mi tam tak ei tur an lo chhum thiam bik ang chi kha an awm a ni. Chutiang mite chu interview a test nei thlap a, lak ni thin se, a va pawimawh dawn em tih kha he comment hi ka ngai pawimawh em em mai a, ih a rawn sawitu hian a hriat chian hmel si a, ah chawhmeh chi hrang hrang sa leh thil dang hmarcha rawt thlengin a la zuar zui a rawn ti tawp mai ni maw? Ih chuvang chuan hei hian dawt in dawt ringawt a sawi ka ring chiah lo. Ih chuvang chuanin ih kan hotute khan rang takin en nawn ula, ah hei hi chu ah kan damlo te chan ai lo ei ru ten awm a nih phei chuan hrem hial ni se dan hmangin tih kha aw ka rawn ngen pah bawk a ni e. Fiah kan tihna chhan chu thuneitu kan phut vang a ni deuh. Tin chu lovah side A atanga Side A atanga ngaihdan kan siam nghal mai hi him tawk a ka rin loh vang a ni bawk a. Aizawl Civil Hospital-a damlo awmte ka lainat tak zet a rawn ti a, hei hi ka lo vei ve thin a ni. Damlo chaw tha mamawh zawk te eiah chuan chakna a pai tam lo khawp mai a rawn ti a. Dik ve tho, tui hnih ve lawk. Chaw hi chu a tui lohna ka hre lo, a nem lam tih a ni mai a, damlo ei tura chhum a nia, awmpuitu ei tur a ni lo va, dal pawh hi a firul bik lo, a tui hlang kan suak thin, a mawng lam chu a tak tha ve mai. Kawr vel lova an kan hi chu ei a har mah mah. Sa pawh vawi hnih kar khatah sangha pawh kan ro an sem thin an sem thin bawk. Artui an dawng tel thin bawk. An bai pawh hi a tui phian a tam tham a, a rawn ti a. Hei hi chu ih eng nge ih an awmna hmun a dang nge chu ka hre lova, mi tam tak ka rawn sawi tawh ang khan ah ka rawn ziah thu ka rawn ziah tawh reng reng ang chi hi chu chiang taka ka hriat te ah mi tam zawk ka rawn atang te mi rinawm tak tak ah ka biak rawn leh ka hriat zohna atang chauha thu rawn ziak thin ka ni a, hei hi chu hemi comment tak hi chu ah ah ka awih lo i ti tawp teh ang, ka thu ziakah khan ka chiang a ih ka confi ka tih kha maw ah chuti chuan ka chhang ang che aw. I va sawi thiamin i va sawi dik tak. 2021 kum khan a nu an zai a, ka awmpui a, lockdown lai tumah intlawh phal loh nen chawhmeh leh chaw tui loh zia chu pui tak a ni. Canteen-ah lah khan chawhmeh kha a to far far khawp mai. Ka hun tawn tawhah chuan a la hrehawm ber ang. Mahse nurse leh doctor kha chu an fel, sweeper erawh kha chu a den thei tawp, a vin lutuk A ang nasa tawp, complaint box ah khan ka sawi ve tep a ni a rawn ti a ni. Aw hei hi chu kum la naupang lam ah min comment na a ni a, ah ka va lawm thin tak em. Ah kan kum la naupang te te te, ah rawl thar te, tleirawl te kha ah ka article ziah zozai tawh te kha an tana pawimawh em em te ka ziak thin a ni kan thalai te tan maw. Ih chuvang chuanin ah ka ziah chhan te hian an chhiar ang em aw tih te kha ah ka ngaihtuah ve vung vung thin a, amah erawh chu ah rawl thar leh ah tleirawl tam tak ten an harsatna ah min rawn biain ah min rawn be rawn nasa em em mai si a, ah chuvang chuan an lo chhiar thin ngei a ni tih kha ah ka hriat phah a, ka lawm tak meuh meuh a, ah kan tleirawl te kan thalai te khan ah ka thu leh hla kha lo chhiar zel ula inzawm theih phei chuanin in inchhir ngai dawn lo a ni, in tana pawimawh tak tak a awm a tih kha ah ka rawn chah che u a, ka lawm tak meuh meuh a ni. Nangnin ka thu leh hla te in lo chhiar ve kauh kauh thin a, thinlung takin lawmthu ka hrilh che u a ni e. Keini chu sa kan dawng lo, artui chu kar khatah vawi khat kan dawng. Dal leh alu phei chu kan ei ngai lo, a dal lutuk a rawn ti ni hei pawn maw? A hre tur dik tak te hnen thleng se a va tha ve, thil hi a awm a awm leh a awm leh tih awm chin hi a chu a awm mawle. Hlawk kan duh lutuk thin a ni. Kan chhungte damlo ei tur atan chuan ei atana kan duhpui loh leh ei atana kan duhpui tur a siam tur a nia a rawn ti a ni. Aw hengte pawh hi a pawimawh a ni e. Keimahni pawhin a tui kan tih loh tur damlo va chhawp tal ai kha chuanin a supply tute pawh kha engah nge kan chaw chhum tute pawh khanin Kan ei siamtute pawh khan a supply tute hnenah hetiang em em lutuk chu tih te pawh khan ah complain ve mai ta ula ah chhe dal lutuk mai inchhawp a, ah damlo te an nat belh ang tih hlauhawm khawp a, ah an cher chhiat phah ang tih hlauhawm khawp a, dal leh awmze nei lo inpek ai kha chuan complain ngam ula ah in tang ho va in in ti nih bawk si loh kha chuan in complain ngam turah ka ngai a. Nangmahni pawn khatiang kha chu in ei reng peih miah lovang tih khan ah kan tui hnih bawk a, ah tichuanin ah damlo te ah damlo te kan ngaihpawimawhna hi kan Kristianna nen pawh a inhmeh a, Hnam dang ten min rawn thlir dan turah pawh Kristian ram ve chu an dam lo te pawh ei tur tha pawh an chhawp phal lo tih ang chi te khatiang kha central in a rawn a rawn pe vek dawn budget ah a tel vek tho maw? Ih chuvang chuan heng kan civil hospital ang chi te kan mimal sum leh pai a hek a nih loh chuan sawrkhar sum khutah central atanga an rawn sanction tawh ang chi ah kha chuan a dik takin i hmang ang u. Kan damlo te tan hian theih tawp i chhuah ila, a lo daih tha thum lo a nih pawhin central lamah khanin kan thlen belh zel zawk turah ka ngai a, hetianga ei chhe tak tak inchhawp ai chuan maw ih tin kan sawrkhar hotute a tua te pawh a kal tawh te leh lo la kal leh zel tur te pawh a ni ang, kan hriat tur chu kan kawng chhia te Kan ngai pawimawh em em mai a, khatiang chiah khan kan hospital ei leh in kan dam lo te ei leh in te pawh hi i ngai pawimawh ang u. Kan mipui te pawn he lampang hi i au pui tam ang u. Maw damdawi in a awm a, a lo tuar hrep tawh te phei kha chuanin i ti mai ang. Ei tur tha ei tha thum lova khatianga lo tuar hrep tawh ang chi te phei kha chu i au tam ang u, i sawi tam ang u, i zak lo ang u. Kan sawrkhar a tua te pawh infinchhuah a ngai. Insawisel leh tawngpawng insawichhiat ringawt aiah kan infinchhuah tlan a, chutichuan chitichuan kan intihtlan zawk a kha a pawimawh a, kan thawh hona, kan tan hona rah chuan kan ram leh hnam hi a chawi kang dawn a ni tih kha kan hriat a, tichuan kawng engkimah Hma kan lo sawnna tur pawhin kan ṭan ho a ngai a ni. Chuvangin kan damlo harsa tak tak te pawh aah eng nge hniang hnar taka ei leh bar, ei leh in hospital ah damlo chunga ah an lo tlan theihna tur atana haw u theih tawp i chhuah ang u. Ah kan sawrkhar hotute leh mipui lam pawhin theih tawp i chhuah ang u. tih kha ka han chah mawlh mawlh che u a, ah tichuan kan ei siamtute pawh kha comment a kan sawi ang khan ah an hralh ru chi te in lo awm tak tak a nih te phei kha chuan i sim hmak ang u Pathian hmingin damlo te ei ai damlo te pek ai kan lo hralh ru a kan lo ei ru a nih leh lek phei kha chuan ah Pathian hi a va zahawm tak em ti rawh u ah Pathian hi a awm ngei si a Ah chuvang chuanin kan sual man kha kan tel dawn a ni maw? Ah eng ang pawn inkhawmin ah a ngaihdamna chan va tum mah la, i lo ei ruk tawhna zawng zawng i rul a, inchhira chan khawpa i sem leh a nih si loh kha chuanin a sawt tawh chuang lo maw? Chuvang chuan ei ruk loh kha a him dik takin i thawk ila, kan dikna rah chu a chhe ngai lo a ni tih kha ka han chah mawlh mawlh che u a ni e. Awle, duhtawk leh phawt ila, kan inhmuh leh hma chu lo dam ula, lo in enkawl tha ula, lo hrisel ang che u. Tun atan chuan bye bye leh rih leh phawt mai u aw.